tun tum chu Behlawi na bai dan ka ron soi dona tun mi chu awlsam dona ti hian bai bing purun var le hmarcha hi tuida ya ka chuang so masa phota aron so ta mo tia khan ti hian saum ka duang tok kha ka tel masa ve thunga ti chuanin alo so chuak le ta mo tia khanin chi ka thlak masa phota ti chuanin kan duang tok soda kha tamlu tu khi ngai chuang lawa kha kha ka thlak le ta a ti chuanin aron so chhuwa kha kan nga ka nga ti hian aron so pu phat anga hemi hi kan lo ngak ve thung to don ani tuna hianin ka chaw char char na chan chu bai bing hi ka da khalsa ka thla ka wangin I ala min chiang lawang ti ka hlawa tlemin ka chuang rei dewani dang ain ti hianin a min sa te lo thlak ta angila chu tiang kan thlak zom hal mai dona chuanin tikhan du thu sama min huna khan an hna kha kan thlak anga ti hianin kan an hna thlak hi tui hi ka duain ka lo ti tlem hreta tiang kan han chok photanga chuanin I du thu asam lo deuh chuanin du le tui te pawh kan lei belanga a thei hram chuan tuilum hi leila chuan a so chhuak le awlsama a hna duk hma in tikhan kan bai hmin hman vek dawna a awlsam em em ka ti a awlsam ka ti em em ani chuanin hetia bai kan chaw deuh reng chan chu hi a hna te hi kawi tha se hmin tha se ka ti wang kha nia bai hi ka siam thiam na tuk wang hetia lo ti lang kher po hi ka ni chuang lo ke ai thiam tam deuhin om ka ringa ma sengin I da thata te nakin zela te mani bok hianin en le te hi nuam do a chu wangin ka ron da tha ve zela bai tui deuh deuh siam dan te in ti dan thin te kha comment lama te pawh lo soi ula lo ti ve chin zel kha kan tum dawn ani ti hianin aron so chhuak anga chuanin kan chok pa zel bawk anga tiang kan du tok anga ti chuanin hetia kan chaw rok rok no hian ka off a chuanin ka off nu khan rei lo te ka chok le a chuan a tok mai ni